lalpa damna official audiobook mizo tonga chair chuana record na mun namtin damna galili mun eden thar aizol mizoram tuna lekhabu karon chair chu atur hi lalpa damna official youtube channel ale lalpa damna website lalpadamna.com ate ngai thla le download thein om dona ngai thatu ten audio upload tharapiang in lo hriat zungzung theinan lo subscribe ula notification bell a hian min lo me sak don nia lo chukro harna nung ziak tu reng pui chiar tu mapuya lo chukro bung thumna pathian fa te kong tuinu manipur sangkha zakwa somkwa pali kanun chu lalpana hruai zela englai poin kapa tin ka ko du reng thina chome ka siam don poin kapa eng pin nge chome hi ka siam ang le kalau ti man tho thina mi zong zong a in mol ka in ti thina ka zak zum boka ka doi em ema rong dan tur te hi ka hrelo thina chu tiang kan ni awang chuan midang zong zong a in pathian chu kamamo ani chu wang tak chuan engkima hian pathian chu ka thinlung hian a aw reng thina mi ten pathian tel lo po thil an ti theyang hi kan ni ve tlat lo pathian tel lo chuan eng ma kan ni lo mi hnuai hnung hi kan ni deuh ber mai chu ka pasal le ka chung te po hian soidu se chuan an hriang tun thleng po hian pathian thu ni lo thian in koma han ti te hi ka ti thei lo soi ve phet tum mai la soi tur ka hre ve lova ka lai zo veka ka ngoi le ta le mai thina ni pathian thu ala lalpan trong a phal hun le a phal lo hun om le zel boxi mi hring nun phung mi fel an tiang hi chu kan ni lo hle ani ma se chu tiang nun ka nei na chu lalpan tangkai takin min man saka a hne na om reng phanan min man sak ta dai ani lalpa chu fakin om ro se lalpa rem ruat thiam dan hi athukin awa han ril tak em kalom lu tukhi ka puak ke donin ka hria kanun hniam tak le mol tak awang chuan thil tam tak pathian ram thuruk chu lalpan min hrilani mi te hmu sid le tong thalo po ka dong thin ong engki marin tlak lo tur mel ka puwa rin tlak kani lo reng ani ma se chu nga wang chuan pathian hmena lo chuan ka om ngam lova pathian chu ka vuan tlat mai ni kain hriat dan chuan nu le pa in an fa lom son te an ti chung poa an mal chunga rem lo chung poa an thului tlat hi ka ang berin ka hrethin chu tiang em chu a om thei don em ni iti ni mai thei ka om dan ani tlat si pathian tel lo hian ka om ngam thlot lo ani ka hrisel lo thin em a e thei lo te zung tha thei lo te trong tha thei lo te beng chet te thu thei lo te ding thei lo te tui in hap te ban bo ul khopa tluk te keru thi khopa accident te choi tui lo te mu thei lo te atam lutuk kalau om to thina wangin pathian tel lovin tui ka in thei lova so ka e thei lova ka zungin ka e thei lova ka mu thei lova pathian tel lovin eng ma ka ti thei lo fai ve mai ani chu tiang ka ni awang chuan tui ka in po in eng po in inila lalpa ei tur min pe ka wang le ei thele in the min siama wangin kalome ka ti thin kholaya po ni se ka thin lungin ka soi tho thin ti lui ka tum po ani lova kanuna hian a bet tlata chu tianga ka soi lo chuan pathian ma ka in thiam lo ani lalpan dor min pe ka po hian min dor tu an lo kalin lalpa kalome ani kamal so mangche ka ti thina ejen lalpan min pek chungchanga po lalpa ne alom thu soin lalpan mal som turin mal som na ka hlan thin ka thil ti eng ki ma le ka om dan zong zonga lalpa hriat na kanun chu lalpan min hruai lu tak ani hallelujah lalpa chu fakinom ro se amen kanuna har satna hre om na kong sang te chuan pathian hnen min hruai thlenga mi hring luizia min hriat fia tirin mi hring thara min hruai lu ta zoka pathian fin na le hriat na nga zia hi awa han thuk em a ro rel na chu hriat thei rual le a kong te chu chui chu thei rual avani lo em lalpa ri ru chu tui nge hria tunge rem ruat tu apo tang to arul le tur poina hne na tui nge thil pe masa ama atang le ama awang le
ama atan thil zong alo om anisia ama nena chuan chatua nin ro puina om ro se amen hallelujah kan pathiani awan ro pui em awan fing tak em remro dan awan thiam tak em chu pathian ro pui chu kapa ania afaduat em kani ka hre chiang ani o kalom zia hi thule hlain ka puang seng lo trong kam ka thiam si lo katia ma se ka pa pathian chuan trong kam thiam lam ani lo atak taka thinlunga ilom kha atok lu tukani aron tile zel boxi kalom em ringot mai ani lalpa thatna chuan kul bangsang tak ang main min lo hual vel veka pathian chu ro pui ro se engkim mai hi katan chuan lalpa thatna ka chunga lo thleng ani vek mai mihring in van doina kan ti te la hi lalpa hriat chian le zual na le ama bel lo thei lova ka om na man ro lo ni le zel sia lalpa thatna le ngil ne na chuan min hual khup mai zong ani hi hallelujah amen hallelujah Christel lo le bor som tak numol ve tak ni maila khovel pum mi van nei ber kaloni ta ke aya mi van nei le mini hlo hi khovel pum puya hian an omin ka ring lo lalpan khovel hi fang chuaro min ti ta se tong dang pakhat ma thiam lo maila mi zo tong chau thiam po in ka fang chuak theya sum eng ma nei lo po in chu lalpa vain ka ti theyani lalpa thuani phot chuan theilo eng ma ka nei lova kami fel chu rin nai na nungang ti nun chu lalpan min lo pereng to ani lalpa chu fakin om ro se lalpan bol hlo bo ma min mangin mishingin kan du lo thil thalo le van doina kan ti thin thil te chu a hlom hlomin aron thlen tir chang po om ma se bol hlo bom kan ni miaw awangin aleng veka lalpan leng tura angaya aron da chu kein lo len tir lova kalo nol chu thiang lawani lalpa chuan bol hlo tam tak pai khom na mun apia nga chuan thlai po athadu thin bol hlo chu atroya leitha alo chang thin sia ti thu min hril zela ka hnung lam le ka hmalama lalpa thatna chuan min hual vel tak zet ani kamol ema lalpa thu min hril kalo oi mak zel na hi ka vane na le ni hlo na tak chu ani tin pathian lam thil reng chu ka ngai poimo a kala ur sun hle thin chu ka ni hlo na tak chu ani bok soidan ka thiam lo thla thiam me ro chu tiang ta ka mi mol mai chu ni ma ila lalpan po shan tak Krista taksa in ni na keima hne na chau kami teron hruailu turin mizo nam te tan ka tir che ani min ti ani chu a oi om lo du hle mei tu ro ma se ani tlat boxi mizo nam hi lalpan da tum dan anei tlat ani lalpan mizo te min da atum na chu aro puilu tu tharau lam thil chau ni lo taksa kan ti tu ro pui tak te he omani chu wang tak chuan taksa rilru tharau tlan na fam kima lalpan lut turin lalpan kan nam chu min ko ta ani lalpa chuan min hruain nun dan tur te min hrila bawan lom thin tak em van nei hi ka in tingoi ngoi ani ka tra ni chu atam mai in kil toi ta kanun ka man ni te po atam khop mai ma se mi van nei mini lo ber ka ni tho lalpan nun dan thiam turin thil tam tak min hril miau sia ka van nei ani ber mai soidan tur dang ka hrelo lalpa chuan mi tam takin an hriat thiam lo na te min hrila rong bol na kong po ti sa kho sang na kong po ni se a eng kong po chu ni ro se voi khat chau thil ti ho tur te thlani thlathum ti ho tur te akum ti ho tur te a sui khom kan om thina lalpan ti ho tura a hruai hun chung chu eng chen nge ti ngai tu hau lovin kal hova ti ho reng tura anin ngai thina wangin anin then ni alo her chuin an hre thiam talo thina in tinatonin anin then ta thina an ti ho laya pathian ro puina thai chele vek khopin an lo om le mai thina ni tin an ti ho chunga po an pat lak tu theu awma chu hre thiam lovin in eat sik nan te in soisel nan te in hu sit nan te an mang thina apoi em ani ati tir tum tak thok chuak zo lovin anom pha ta thina ni ti hilal pan min sila tho ho na ale chung kwa om dan te kalo thiam pha ta zela zoram le khovel chu ka han thira potion le revival team le mai cham le department sang te le chung kwa po tho ho thiam lo chu dan lo tam em a alo boy noi hlom me ya ma ni pat lak tur thel le
kan om na mun tak hriat lo na awang alo ni zela apoi tak zetani lalpan ka hriat thiam lo tur zong te chu min hril zela kawan nei tak meu ani kawan nei zia ka han soi bel le lokang o hrisel lo tak ni ma ila lalpan pasal min mangai tu min pea ka pasal chuan min mangai om lo takin min en kol chang om ma se min mangai ani lalpan fa pa pani min pea famo pani min pea tunu pathum le tupa pani min pea kawan nei hle ani kan chung kwa kan om na turin in min pea miram le mi in lu ho ni ma ila kan wa han van nei em mun na tur khum te thom no hak tur te tuite lalpan min pea kan van nei lu tu kani min trong trai sak tu te min du sak tu te lalpan min pea kan van nei tak zet ani a ho in ti mai thei ke tan chuan thil zong hi a ho mi alo ka ngai lu em thina chu chuan lung oina le lom zel na nuna min hruai lut ta zel thina ni hallelujah chu tiang lalpan kanun kong a hruai zel na atanga pathian fa te kong min ra tir le min hril te chu a in dot danin ka han ziak chuak don ani inun lo in en la i om na ram chiang takin i hunge anga i kal le na tur ram po i mu chiang nge yang i pen lu na rama lalpan hruai lut chero se pakhat na fa ni na ram chatuan thi na huna kan om na ram atanga pathian khongai na awanga a fa palal isu a fa ni tura min zon chu a min ron mu na ram ania tharau nge chuan keima ni tharau nen pathian fa te kan ni ti min riat tir thin ti bible chang ataka kan chan na ram chu ani pathian fa kan lo ni tamai chu kan hlimin kan lom ema lalpa chu kan faka a that zia kan soi seng lawa kan ribor bora mi in an ngai thla le ngai thla lo po ngai to lovin a hun le hun lo po ngai to lovin kan soi bor maya pathian fakalam kan chaka pathian fakna na ban voi khat ma la phar chuak ngai lo te po kan lam lopa alam lo te po trong trai te le thil pe lama tran kan lo la zela kan theina anga pathian ta na tangkai ta ko om chu kan du theu ani pathian fa te kong chu mei chu ni in kan thria kal zel na tur om tura kan ngai lo ma se fa ni naram chu pathian kan zo tran na chau alo ni si Israel fa ten pathian tho saksa tui puisen an kana tui puisen ral le lamba pathian an fak naram chau kha alania mi hring thanem ngai na atang poa nasa taka che theina ram alani lalpa ta na thanem ngai takin kan che suawa anuam hle mai lalpan thiro pui tak min ti saka wang chuan kan hlimin kan lom hle ani kan har san te chu a hnena kan thlena min lo ti kian sak thina pathian fa ni chu ni hlo kan in tia kan soi kwal chiam mai thin kan ni hlo reng bokani ti chuan then khat phei chu van huna thu vengin pathian fa nia lal takin engma ti po ngai lo tin kan thu thluang tok maya pathian in kan mamo chu a hria tin trong trai po ngai to lo te kan tia kan om veng ringot mai then khatin pathian fa ni in hria in khovel nen in zom thei kan ni lo tin chung kwa po in thenin kan om boka a thenin pathian fa ni na atangin pathian te in ni e ti chang choin pathian kani isu kani ka thi thei to lo kan lo ti me boka a thenin dam doi reng hi suala ngai khopin pathian fa kan ni na chu kan mang boka then khatin kan nam mi Israel nam kan ni ti in pathian fa kan ni na chu kan manga then khatin taksa rilru tharau apuma hum him kan ni don taksatlan na thuthunga ni ti in thi to lo tura in ngain pathian fa kan ni na chu kan mang boka then khatin sa khwa zong in tukla na ko khran te hi an lut to ani ti in pathian fa kan ni na chu kan manga then khatin tui baptist nge hi ani ti in pathian fa kan ni na kan mang boka then khatin sakol number chu sensa si ani ti in pathian fa kan ni na chu kan manga then khatin pathian fa kan ya mi pat me chian na man apoi lo le chu in nok mai ro se ti in mi nu le mi pa te po omin nam tui hang ho pang ti in zu te an in boka chu tiang chuan pathian fa ni na ram atang chuan kan lo peng dar ta suawa atua ma in thiamaram po om lovin ma ni to ka pathian fa ni in hre in kan om hloma ko san sang te la chuan ko san na om lo chu
kal sual muin an mu veka pathian fa thatak nia in ria in petera masanun lal iswata na nok sak tak chawin thanem ngai emin rongbol in titakin an kalmup muboka pathian fa ni narama tang chuan atua ma in pathian lung oi naram chu kan thleng theilawani ma se fa min pom tu kan pathian chuan kan zo tok zela min enkol thiama wangin fa kan ni na chiang to kan thiat phot chu adu ber ani awangin kan chunga lal ani na chu alaron mang tak tak du lawa chandam tu ani na chu chiang taka tarlan adu ani ti chuan pathian fa ni in hrian na chiang takin min nei tir te te a chumi hnuwa chuan ramdanga pathian chuan min hruai lut le ta ani chu ram chu harlutuk ram ani panina harlutuk ram chu lalpan min hruai lut le ta a herama hi chuan lal ani na aron mangtan ta a du in kan om theilo tan na nun chu a ha in a buai map mai kan du lo zong chuan min ron pan ta zela chung ko a mi mal nuna pol hova harsan na le boina re theina le nat na lungai na te chuan top chin nei lovin min ron tuam mup ta tui pui sen kan hlim ang bo ro kha a om thei ta reng lo mai mang an thlak tak hlir me chu hriat turin alo om ta kan nun chu arum tak zet ta mai le mi hlim lam tela an hei ha dupa an zuanga an tlu sob le nuai thina kan nun ram rum na chu an ron chang chuak thina ni chu harlu tukrama chuan mi tam tak chawin nunglam an hoi kira mi hlim lam ten chu ron changin bek in an ron lam le a kan nun chu aru men a rum hum maya thlipui thom ri hum ang mai hi ni pathian thu hi awa har tak em ti chu kanil hril ton sek ringot hlom mai ani harlu tukrama hi chuan tu ma han thoveng vek vok hi kan om lova pathian phatsan ngam si lo kal ngai na hre si lovin kan nun arum ngoi mai ani fani narama pathian thil ti theina kha man kan han tuma alo thei der to si lo pathian in min kal san tai mo kan tia ma se kan hena a om zia min ron hu tir le thin boxi a harlu tukringot mai ni leya po om lo wana po om bok lo chuan ke khai vu in boru ka kan tang vel tamai meya ang ber mai in khom na de chuan han kal thin mai la kan nun chung rila phuar tu sang kan ne awangin kan nun chu azalen thei chuang si lo o awa har tak em kan titlok lok mai ni nuna phuar tu nei chungin thei to pin kan kal tranga kan thei to kan chu awanga kan phurit te kiang tura kan han ngai le lok thina then khat phei chuan pathian an mangai wang ni lo an phurit lutuk kian nan pathian du zong an hriat thil thate an ti vaka thil pek te an pe bok thin ma se har lutuk rama hi chuan pathianin lal ani na min mu tira min hriat tir atum tlat awangin phurit kian na thil pek te thil thati te chu enga ma alo ngai du si lo ani pathian chuan chandam tu ringot nilawa lal le thu nei tu ani na chu tarlan adu ber ani awangin lale thei pele thei ani zia chu nasatakin harlu tukrama hian ami te min en tirani kan thua engma kan ti thei lo zia te kan hriat thei nan kan thil lo ti sa de chu aron thiat le vek thina kan nun chu aru le thin achangin thlipui na tak turang kan nia achangin ro pui le rial lian pui turang kan ni chuti mek lain achang zevin thlifim vot thiang tak miron chem heu angin kan om le zau thina ma se chu thlifim min chem heu tu chu akhat le thin si ani hetiang hi pathian kong ani si chuan ka kalzel theidon emni ti in beidon roma kan han lut phei chu awahan har sa tak em chunga wang chuan mi tam tak chu lotanu pui angin nunglam an hoi kira chikhona an chang bokani harlu tukram hi chu gideona ral do thua hlau le khurte chu in puanina kir le vek ro ti ram an yawangin mi tam tak an kir le a harlu tukrama lalpan afate min da lo chuan pathian chu chandam tu tidam tu mal som na petu ringot ni in afaten kan hramei don sia chu wangin lal le thu nei tu ani na kan hriat nan kan du dan te kan tum dan te kan ngai dan te kan hlim pui zong te ro pui kan ti zong te kan mi ngai san zong te kan chak zong te min thria sakin min ti boral saka kan nuna lal le thu nei tu a alo om theinan pato khir tak
ron har sa tak angin a fa te hena aron in lar ani harlu tukrama hi chuan pathian chu sual kan ti em a ma ni thu du tak min ti re thea min soi sak rep poi ti lo ni in kan hre thin mangai tu pathian ni lovin ti du da tu pathian ni in kan ria phat san ngam si lovin sual kan ti em mai ani harlu tukrama tang tlat mai hi mi zo fa te ziang hen kan va han tam em harlu tukram chu asan tu chuan pathian chu chandam tu mai ni lovin lal le thu nei tu ani tak zet mai ti nun tak taka seng lu ta hrefia tu ni angai ani ti chuan pathian chu chandam tu mai ni lovin lal le thu nei tu ani ti nuna seng lu ta hrefia de chu lal pan ram danga hruai le dona chu ram chu theilo ram ani ma se theilo rama lu tura in pe thlap chu kan tam talo hle mai achan chu nun rum ngoi le ha tak chung po chuan kan la tal bat theya kan la tang fe thei rei khop maya kan mi hring luizia chut som na tur hlira en kol ni ma ila kan che chang rei thei khop hi lo ni a pathian chuan min khongai hle chung chuan sual hle anga langin min en kol tlat ani kan in khom tranga kan phurit chu atla chuang lawa kan trong trai tranga engma kan ang tak thei lawa kan beidon lutu lo na na changin trong trai bo ruak tha chu lalpan min pele zau boka achang le kan dil waka achang le dir ringot mi loving kan ria mi te kan han tran pui le ang lo bok thina ma se min tina tu mai me lo ni le thin sia kan thil ti that chu kan hrekara pathian hriat na zo ka kan lut lo atina ni engkim mai chu a har lu tuk fai vek mai ani har lu tuk ram atanga kan in suan lu no tu ram thei chu a aya hre om na sa a lo la ni le ngal ma se pathian fa te chu chol lovin kalzel turani si o a har ka timange lalpa rong bol zel hi tima ila chol thei kan ni si lo ti chuan mi hring hluizia che tur po om to lo te zong chu lalpan theilo rama chu na seng lut le ta a jordan lui an kan ta ani pathumna theilo rama chuan mi hring che tur om to si lova pathian ko ta engkim handa vek dona lau bok sia om naram ania amang an thla le zolani harlu tukrama kirle achak ruma ma se ani thein kan hre si lo thi mai du na te alo oma kan thi thei chuang bok si lo thi mai kan du na chulal pa thu ani wang ni lova ma ni kan in hmangai wang ani awangin kan thi mai chulal pa na phal si lo ani o har ka timange lalpa rong bol zel hi po kan ti pe to lova a thei lovani kan ti to mai ani theilo rama hi chuan pathian in mi hring atanga chuak thanem ngai na te mangai na te du sak na te mi te tran pui te trong trai te thu soi te fakla sak te lam te in khom te hallelujah amen te thil tha in zir tir te chu alo pom lova atana beng cheng le nok sak nai alo ni ti kan nunin refia vek to sia pathian atanga engkim ti thei turin lalpa rin chan na tak taka kan nun alut thei bok si lo engma ti thei nei lovin kan thukun ngoi maya pathian o hriat kan duwa kan hre thei si lo ti hian ko om reng anga ani mai ti in ho dewa om han tum ila ani thein kan hre bok si lo harlu tukrama pathian kan hau bor angin han ti tum ngot ila pathian chu engkim chunga thu nei tu alom ti in hriat na kan nei zela kan thei si lo khonge thole nun chu kan mang me ange ti in thole krista nun chu man han tumila pathian rin chan na tak taka kan lu thei si lo awangin ani thei si lo khoilam atang mei po chuan kan nun chu dan be na oma kan chep sot ta hle mai lunglian puin le lama min nek bet tlat se che thei si lovin omila tui hal huamin ril tram box in omila tuma min pui tu tur om box si lo se che thei lovin tang tarengila chu piang deuh chu kan angin ka hria a theilo fai vek maya chuan na tur kwa tereu te po a om lo ani a top mak mai awa han rak thak em pathian fa ni narama chuan nom kan ti hep te lul nen hlim na tur reng om to lo a har lu tuk po ani to lo a theilova a top ani top mai a le pek tur engma om ta lo fa ni naram tui pui sen kan hnuin har lu tuk ram jordan lui
mi hring hlui ti na kan lut le a chumi hnuah kan kal zela theilo ram kanan ram chu kan lut ta a theilo ram kanan rama chuan mi hring chet ei thei ani to lo pathian chi a chet na ram ani to awangin theilo ram kanan rama chuan ei tur nei lo ril tramin mi tam tak an la om ta fo mai thei tam na kanan ram lut to te chuan ei tur tam tak a om awangin ei tur mu treu tur ngai na kan nei thin ma se ani lo har lu tuk ram Jordan lui mi hring hlui thi na dai to ma se theilo ram kanan rama chuan mi hring zia chu ni tin darkar tin minute tina che theilawa da angai ani chu wang chu na lom Israel fa te kha kanan rama khan in mel ma te chu in cho ani ang pathian in ati ni theilo ram kanan rama chuan mi hring che theina a om tak lo awangin eng po ni se nang chu lo tel to su tia ni tina kan mel ma ber chu kan mi hring hlui zia hi ani ti hria bai reng te chu lalpan thole nun rama hruai ta ani awahan ro pui tak em palina thole nun ram chu ni tina mi hring hlui thina nun mangte an lo ni a har lutuk a theilo ti ni to lova a mel ma nok sak tak chu ama ani ti in mana in hria a ni tina mi hring hlui chu thi sana bai zel mei tu chu ania thole nun ram kanan rama hi chuan pathian mel ma ber chu keima setena zia hi ani ti alang lur to meya chu wangin kan ko ran kan chung kwa kan mi mal nun nok ber te chu kan pastor te kan upa te tlang aw te kan pasal kan nupui kan fa te kan unaw te kan thian te ani to ngai lova keima hi ti ani ta vek mai midang tlim lo na kan hre to ngai lova ha takin nun chol lovin nun rum ngoi kan om to lo chol di ai chungin lalpan ti tur min pek chu kan lo ti thei to a phurit tak phurin kan om to lo mel ma pa chuan rit taka min phur tir tumin tran ron la thin ma se relo te a mual phovin zak takin nakal bo le nu thin lalpa chu fakin om ro se kan thil pek le tong trai le thu soi te chu lalpa thua ti vek kan lo ni to awangin pathian chuan rim tuina lo poma keima ni lama in chuan na engma a om to ngai lo achan chu kan ti ani ti kan hria lalpa thil ti chu keinin lo in chuan puina tur kan nei lo ti kan hre chiang ani kan nun chu azalena a nging lova min fak lawa kan boi lova mi te min ngai dan ayen pathian min ngai dan chu kan thlir ber alo ni to thin keima hian sual na om nge om lo ti in kan nun kan in check renga lalpa du dan ani phot chuan ti in thi nun chu kan kol renga kan thi renga kan nung reng mai ani soidan tur po ka thiam lo atak kan nun a lu tu ten kan hre chiang mai ang lalpa zai ngai renga om na ram ania lalpa nen pum khata omin lalpa chen na ram nong tha lalpa nami te ta na azon chu ram thiang limani Deuteronomy bungso pakhat changso pakhat le som pania invalu tu ram chu tlang te le ruam le van ro tui dong ram ani zoka lalpa in pathian zon chu ram ania lalpa in pathian mit chu kum thara tanga atop thlengin a fureng thi thole nun ram kanan ram chu lalpa zon chu ram ania pathian mit fu na ram ani hallelujah pathian thin lung lu tu ber ram ania van ro tui tharau thiang lim lo su thin na ram chu ani avaro pui em lalpa pathian ne na len dun na ram ni in hadam na khopui ani kan taksa kan rilru kan tharau chu na nge ema kan fi selin kan chaka kan melpo ke mani to ka chuan a tha sat mai ani du huna phul hlua ya om to lova pathian chu chandam tu le lal le thu nei tu ni in kan nuna chuan ro rel na sit alu to awangin anua min a thlamuan thlak em ani ni tinin keima ni huan thlo fai na chu ha dam tak chungin kan thok renga van ro tui tharau thiang lim chuan min chom renga kan thora ein kan hlim em ani pathian dan le athu pek de chu kan thin lunga zi ani to awangin kan nun chuan englai poin a pe chuak to a o avamoin avaro pui em
biak in le in khom na huna chau pathian thu oina ram ani to lova tharau mi nia in lan tir san angai to lo boka kan nun chu athamuang in a nget chat me ani englai poin kan nun chu pathian thuina khata pan rilru kan taksa le tharau chu pathian nen du thu mun kan lo ni to awangin cho kan ei lai te kan mut lai te kan thut lai te ponga kan kal lai te poin pathian thu chu kan zir tirin kan pe chuak ta reng mai ani nuna pe chuak tur zoka lalpan min da to awangin atul te ani lo chuan lalpan na thu min soitir vak vak to lawa fani ram le harlu tuk rama kan leba zong zong chu thole nun ram kanan rama hian kan rul fel veka ti chuan aba a engma le to lovin aman pe vekin kan le ta zoka nun eng thol na ram an ringot leba nei kan lau em ringot to ani o lalpa zon chu rama che hi avanuam em chu rama cheng tur chuan lalpa na fa te hi min ko ani engtin nge kan chan don le nuna chan tur ani i mel ma nok sak ber i mi hring zia ti hlum ani na zela thole nun ram kanan ram chu ilu tang khoi rama ngei om hun ila nei yom na rama tang khan in suan lu na ram tura chuan lu ro lalpa na puyang che i chak na ring lovin lalpa chak na chu ring zelang che lalpan mal son che ro se amen